an cheng rang choi lai ni te then som pathum na ziak tu chan te a Matthew pa sa tu ga te hovin ke tum kon an thlen pheile chuan khuwa thim chul towa ke tum kon tlangwal te chun melin ti hian in khuwa hian lo omula a tu la ni le karon ko le don cheunia tin ani chu daidan nan siama chuna luta tha thau vak lo chuan coronel chen na chu panin kongka chuan kika a beisei lo deuh main coronel chuan lo honin in lo wathleng le ma ve in watluang mo kha rem lai khan lo thute a lo tia lieutenant nen chuan zanrian lo barfel chiani satuga chuan amala atairo tiang chung hatin an hoizak zaka lailung khuan boruak le an mi te chin chuan soin lailung lal sai khu mathu cha te chu asoya darnam ho lau son eng man tingam lo atlang walte lo chan zo tho thang nen tuna chuan an kuta zum hle tong an ti chuan coronel chuan hoi wangin chu thilni phung turani alom an mi ten tluin ral thu man lo deuh vek mai sia mezor hian eng tik nge helai hi lo chuan ang le lieutenant te lo thleng phot sela ani lo chuan aro nei po ka thiam lo ve an tia adik tak chuan darnam ho chu luseilal dang te anga palzu le namnul chin ni lo ti a chiang tlat toni an mi te chin la zeb le thup se na ni to don lova aril ru chu buai ve nak mai le lieutenant chuan so darnam la le fa pa so kan mana tu la ni an ni soman theila chuan konga om mai anga ma se an pasal tha de so namnul mai chi chu ni lo kulna chu nei tha hle ni nan soya alo tia coronel po an bung hatin nia isoi dikani artal dan chidang kan zonangai eng poni se lieutenant teron kir phot se nakti pa chuan lo thleng ma na an tilea sa tu kan hena chuan sipai te kha eng tik lai ponin ring sela danam lal pa fa te so kan me mi ma chuan chang dang kan theilo lailung lal po an ni ho wanga helle theini tlat mai Major General ron thlen ma nge chet la kan tum don nia han tin sa tu po bung hat nga chungena chuak ta a beisei aya an mi ngau nar bang sa nga lo nem chu a tho huai mai ni ni ten liam le chuan an beisei ang nge in lieutenant le a ho te ba ka sipai zan ni le puak phur te chuan ke tum ko nan ron thlenga lieutenant chuan puak phuratan an soi min to tuiria luidung tlangwal te chu aron khom hnem khop mai tun tum chu raison le bu fain keng hnem boka puak phurpo zathum chuang zetan nia coronel chu alom hle mai tuna zet zong du thalin chetan la thei tong chu lieutenant chuan coronel trapan chuan enin major generalin ile kha turaron ken tira ka hria thi dikani chuan kumin thala helam tlang dung ron fan kha thula chimlam shun masaka tumani ome chimlama lalpui thanga thla ten hela se thona kan mi ten hualin anin kap na samai ni oma an ni lama po sipai sang khat le kuli ten tira kan lu sein ham mol ho hi kalpa mai mi ni lo ti a hreve to niange an ti deuh duwa coronel mela chuan hlimna le phur na lang theya a le kha chuan chiarin a mel chu nung sot thiana hriata lieutenant hena chuan isoi dike fawanga helam churon hruta tumani kan tan che lak ol sam don zuknia tina kut chu beng thak mai rang taka sa tu ga churon lut ngalin naktu ga tang hian lo thleng thar te in sak le puanin kai turania tuna pok ron phur tele ke tum ko ni pa to phat chu tho chu avek turani tin tuna pok ron phur te hi tu ma ho tir lo la kan chor zuyang an mani che na tur kha lowin ngai tu sela kil tina ral veng khadang che han tilein sa tu po chu a chuwa vele tanala coronel chuan lieutenant pani te na chuan tun tum chu kan che sual thiang to lawania an ti zui supa danam ho po khualu toin an che daneng kim chu lal le upa te ma wal u sang zuala chuan an soya
lalpa kan kamin tha dana tangkhan ke ni lampo hi kan film khur deuh chu tu lani lungdar ho khian min zui nge karinga a tu lani le tui chang kama khuan kanin nuai mai talong khan tin lau thua ma po eng soi lo chuan khi suka zar mo e chuan niro se mi pa fain kan ti ta sa che pathang ok main ka ok ta sa tina tal du hlainem chuti rualin film khurna ka hlo reng su a lo tia an chi phur le ral thu man te an sarep e bang te nen lam chuan lalin chuata chuan an da nuk mai e khai tlangwal te u sarep zong in zara kan nga hon ve teu khai kha chi po kha hon hlom ro in zara engkim kan ngei lo ve ral thu mero chu ta hianom sela pasal tha le valupa tenen kan la soi tlang le don nia in thang chungin helama po poidang om lem lo ve ral vengero kanin da tu zana muangin lo po kan hal tura ngayang alo tia zanlama chuan zolbu ka chuna chuan an thang na chin chu kim chang takina soya an benga va fa kim te rengem valupa chuai te chuan chu chuna an zui chau chuin ringem han tin o ringe kan nun tak te khan an lo hne na eng kim an thlen ka ringa khokat lalve me vin tlang wa le ral thuam kha za ta chana akuta kuangot chuan ka ring lo chumi be seya kha tinga chet la po ko an nia helai kan lo in chin fel thei chuan an hu le chu ol sam sot mayang a lo ti maya chuai te chuan an pasal tha te don thui zia chu maka ti zo ka ni lungdar han run tuma chet lak ngot ai chuan chu tia thlem chua chu a tha ber renga a tong le ma chuan valupa rang zinga chuan ani le kan lalten eng ro ngen neya lo tin a chu tiangin ro hranan nei lem lo kan kutan da deuh top mainin ka ria khuero lu lo sen du dewa kan hun ron bi ni chuan a reimin rial lawang sai renga chuan a lo tia chu ti ni chuan a ro kan nei fel rana ngai ni chu lungdar ho chuan in hniak chat aron rap tura ngai la naktu ka tui chang lama kan liam mai donem ni kan pasal tha te khan enge ro in nei le rang zingan an ti chuan rang zuala po han bung hutin chu ba kong dang om chuang em ni khodai in nuai zong nu naw an khongai thlak e ba ka tui chang kam na khar mul khu kan tan tan mun du thu samani dona helam hi vailian in thoman nei le ma chin felwat tumila thang alo ti vele maya chuai te chu lo bung natin ani chuan kan pasal tha te khana kal tu lo thang fel ula in ngol tha po dam man don lo ni khale keinin kan lal te kan lo kam tho tange an ti chuan arang zinga nen tho ngalin lal in lam chun pana tuna ri zong an ral thuam choi chuan ban zai rel tak theilo ni lian ku ngale sai renga te chuan kal tur chuan thlang zungin valupa chuai te ho chuan lai chona le suaka te ba ka lalmual tlang valten khuan lo thu tanga a bak zongin na khar muala an lo chang thung don ani naktu jing fi ma chua tumila cho kha am takin fu nang u lian ku nga chuan an tia lengi run kai tur chuan an chuak ta sung mai darnam tlang valte zong lengi run sang po an kai thamhan meu lawania leido an nei em lo poin aralan venga an kutin ral thu ma hlat ngai lo nu naw le darnam tlang him na turatan she om reng an soilova an nun na po hlan ngai se an huam zak areng mai ni vailian riwa shelo ma se an nilam hian an ngoi san rein an ring lova eng tik lai poral do thei tura thin lungin buat sai an ni boka lungsi le lungdam taka lengirun kai hi an nei meu lawani chu mi pa fan pian chan ponia tlu ka tula tlu ma saber rala ka tol ngai lo ni hi an in el nani chuta valupa chuai te chuan lalkong khar chuan sonin lalpa I valupa te kan nie ilalin chungaron loire mang chumo han tin in chung lama tang chuan zarmo e chuan rang takin alo chona lo lu ro khai in chin kan lo ngai chang reng alom alo tia
rang taka pen lu tin upa hau chun lo kim thup mai kha arem lai khan mong lo hung ula eng thu ngen ron ken a lo ti tlang ronga rang zinga chon o thianin anzol buk thu zong chu an soya lalpa lungdar lam hian min bi zui ngei kan ringa kan pasal tha le tlangwal ten vailian ron pon le ma chin felan duni helai lo muak lo hian na khar mual lo mu ni se an ti ni chu an ti chuan upavung tu la chu lo in rol phatin aral thuam choi zo boka thuan nei mai chu nun na hi kan pek thei ni lo melma kan in siam tam mai ni nu nau te la muangin an mu thei lo a lo tia upalian chunga chuan samzet thian chu wang chuan lom ral thuam kan choi le thamuang taka hring nun an man thei na tan kan khuwa lungdar khi kan lua le bok turani lalpa keizong in kan valu pa te thu kha atha ka tie a lo ti hnan hmia maya lal thua ma po ron tong ve in ka pasal tha le tlangwal te chuan lo chimi vek a ro se a lo ti ve hmia mai chuta zar moe chuan upavung turan melpa chuan kapa thu chu kan chiang tlang chumo kan valu pa te khan eng kim in ruam han thei ni chu ma se chumi ma chuan hei kan tlangwal te silai man hi eng tin nge kan ti don le an ti chuan chuai te chuan adar han chin akin a lalpa khuanu le kan tlangwal te zara aral thuam chelek tur kan nga ta viau maya heng silai te hi eremiti chuan a then hi zolbu ka tungila abak chuan ilal in hi moi se ni mai lo a lo tia upadai lawa chuan nie kha dikani lal in le zolbu kom sela tangkai berang lo tin chuti ni le chuai te nangin zolbu ka mi turi kang thala kan vailian silai kan khom tero amu kharen deuh ni se thange han tin chuai te thian dun chuan silai pubor lak chungin zolbuk chu an panta chuna chuan an ruam man na lo hril zungin chuai te chu an ner deuh na nga enga nge mo ke hi mun min nga ti reng bik le ka ku to rei to nia an ti chuan sai renga chuan u chuai te ke ni chu lo tlu mai la kan tlu ni maya nang ni chu kapu le upa te kut le ke berin nia nu nau te tan hian in hlua tlangwal te tan lei hian in hlu sin khuen lo thu thian mi pui ten thla muang ani an ti chuan chuai te chuan chu an pasal tha pumrolian le huai sen theina sang tak nei te chuan enin a bu ngat ringot mai ni heti lai hian tui chang kuam triau chu mina bo champo nue chuan lungdar pasal tha vomlura te chuan thu thap maya tui chang ruam zong ala hit deuh vur mai nen mei pui chun chep thlua an ho tu pa vomlura chin chuan ngai chang thap mai atua chuan chung lai ram chuan la thleng ngai lova ngopui cha mup nuaya trida kaum chu nuam man tilo vomlura chuan a ho te hne na chuan lui kuang le lam chim lam so danam ho ram wal chu ni to naktu zinga an hnu kan bi lenga naktu zana khuwa kan bei man turani a khuwa chopin kan halanga zolbu kan bitum hasadon nia kan bi zui chun ringlo topang engponi se mutlam khan amila meipui te khan vur bel ro khai sapui hnai nge tin buk chunga chuan lu ta daya atu zinga tu thuan an bar kham chuan che chuakin danam ho kai ne chu an muta chokal turan ni wangin tui te soin muang chang le phim khurzet chuan an kal le ta aram chin rezok le aral rel fing zok danam pasal tha te le tlangwal ten na khar muala silai kaw sainan lo muak ani ti reng an hrelo mualan chuang chuaka tho ten la in tui chuan an khiat khola vomlura chuan a ho te hne na chuan helai tang chuan tu man vai bel po zu to lo wela thange thom po kan thei to pin ngan di manga ram chin kan la chuan lo na nia rin lo devin khuwa kan pal thleng thut thei rengania in ral thuam te kha in kut khan hlat chu se an tile lu nga chulai muala tanga an chak lam lo fi nga vela chuan
danam pasal tha le tlangwal ten tran hunan siam sa vek to maya silai chu puak le ngei don ti chianga nun na tam tak chani na om le ngei don si seifa te tuala buaina le phubalak na chuan ahun main pial rala tir liam le treu don zongani chun wang lai ni chotana khuwa chu lum uap chur mai thi tho po om meu lova ram ni se are hianare vonga chuna chuan asilai chu adar thlop zai chuan an dain lungpui phena tang chuan a hoi wang mai asir om hau dala hna chuan arin ai chuan an varon lang harve mole kan hun ron bi nge chu ga ringa sin tia hau dala na chan ma chuan thanglama thomaron om ta chuna chuan apia lama tan kho sang zuala te chu om zenei tak chuan an zai zirin sang zuala polo bunghut mai akianga sairenga le lian kunga te chu an hril vele ngala thom poron nai zelin tuna chuan an langkim khatta vomlura chuan ding dutin anaw te hna chuan hei helai hi na khan munani himole a na ki rapfim kur dewang chau o khuak an hlat to hau lawang tinan kal le ta ma se thui pon kal man lo an chak lama nin thira em tle jok chu vomlura chuan a hmuwa lian rima in siam rem hret silai ngul chu nin lo em tle ni nauteu ding ro in ral thuam ka chu la tran hun siam ro le tina bok ta thut maya chuti rual chuan sang zuala chuan tuna le ti tuar pa chuan asilai chun met puaka anaute silai po ve ngalin sang zuala ro chuan atuma fu lo tlat mai vomlura luwa tak chuan ka tumania ma se vomlura kha alo bok man sia anaute ho silai ro chu puak thon lo khop mai lungdar ho tran mun rem tum chu an silai mu chuan a deng thal lol maya vomlura po asir lama chuan lum phein silai chuan met puak vea ma se dan nam ho chu du thala tran mun lo siam san ni boka ka fu chu nei lem lo lungpui phena lumlu tin a ho te chuan aw tura kap le tula arem danang ang khan tran hun tur zong ro han tin chuti lai chuan an veilama tangin chuna o ngei mai chuan tuna ke ni ve thung o tin silai chuan met puak ta le hau dala chuan lo chonin ari khianan rizui ta ul mai lungdar tlangwal te chuan hekin anwa phili buai siam tran hun han siam ngial chutum ma se an tan ko ngom to lo veilama tanga silai ron puale ta ka chuan an tan ti ngai na om to lova an changel tum tluk top to mai zongani chu mai ni lovin an ding lama tang chuan chuna te ai tam zok silai chu aron puak velea alien kunga chuan ring zet thian paro denga phuba tan po mangvek hin phuni tin silai chuan met puak zota lungdar tlangwal ho chu eu orin chu ta zet zong an vatal buai te rengem dan nam ho silai la chu puak thon du silo chu mai ni lovin ain puwa dot zut maya aral rel na fing tak nue chet lan ni ti chu vomlura chuan a hrethiama an tan ka hne min ni lo ti chu a hmu thiam ta nauteu toro rang takin tol le ro tui chang leilama le tula ta chuan tran hun siam kan tum don nia han tin dan nam ho chuan an lo hol buai hne sia hoi zong nei poinan che lei thei meu to lawani sang zuala chuan aw thatin nauteu tu ma kha zuwa su chimi vek tur ti kha kan lau thu ni a lau tia valu parang zinga chuan lo chun zomin ni e nauteu hei hi kan thla tu te thi sen manani kan thla tu te tharawa ha chol theina tan he mi te hi kan chimi ngai tina silai chuan met puak dota lungdar tlangwal pakat chu eu orin sai renga le lian kunga te ho chuan om hunan lo sona anin nai ta hle mai tuna chuan vomlura po amang ang tak zet toa a ho te la chuan mu le malpon nei to lo hoi zong nei chuan silai pon met puak thei meu to lo ania
an mani zon a chuan an chak ai va dar nuai ringot mai ni vom lura chu beidong zet thian an aw le a tol ro rang tagin tol tharo hoi zong nei khan in silai te ka met puak ta cheu an ti tuara chumi rual chuan ama chuan silai chu chuna telama han met puakin alum thazui topa lian rima chuan silai chun met pu vele in vom lura lum thlamek chu chem tum ne na zui ta a che chian na thup nge chu tumani chuna chu lo aw tuarin ulian rim tlan chu alo tia ma se ziam lo lian rima chuan aral chem nen vom lura chu pan ding ngat mai sia chuna chuan asilai chun met puak lein lungdar tlangwal pakhat chu atom ping chol mai chuta aral chem chu pot dokin usang zual tuma khan thal thla to lo mai teu ulian rimana pom chil tonia tina tlan lut ve ta sai renga poan au thatin ani chon pom chilango in chimi thak lo teang tina tlan chuaka lian kunga chon thlop ve ngalin an ral chem chun vai ngal pop mai silai ri re ta ka chuan vom lura po ding chatin ain her ngala alam panalian simaron tlan mek chu muin arang lutukin aral chem chu phora local ta che alo thon chuan pial ral ka kai hau lovang alo tingal ngala lungdar tlangwal dam te po chutia silai rin re duk ta ka chuan anan hoi buai dewa ma se an lampana darnam tlangwal ho aral chem ne na ron tlanan mu chuan du thlan tur dang an nei talo an ral chem chu phorin tran chun lo kho ve ta rang zinga chun out trial ruanin naw teu sa chiam boy mai ro tu ma khan nun lo tur ati lau reng maya chuta le thirin khak ri bolte mani ming cha lau thom te chuan a zui ngala lian rima po zuang zokin aral chem chuan vai popa a malo ding vom lura chu chip thla ka tumani a thape ka nain a truan po a thakata ma se khokhat pasal tha ve meu chu alo mai bik lo aral chem chu alu chunga lo khang marin chumirwal chuan arang takina veilama persona aral chem chuan pot le throin lian rima thapek nalak lo chuan kat nokin in siam rem le tura in herle chi ti chuan vom lura chuan aron bo ve ta aral chem chuan khangmar zotin avai ngala lian rima po lo tol dorin aral chem chuan in danan tum ngial na ma se vom lura thapek na le tuan rang chu a chel talo a tran hun thalo lama tangani zui nen a tol ta zot maya vom lura la chuan ding le veilama chuan a vai fu renga chuta arang mangkheng chuan an chuk sa le thut thina lian rima po a thei to phan chu ve ma se tuna chuan a him seng talo huai senin aral tha tak zongani ve meu mai ma se khokhat pasal thalaka meu chuan alo la duap dewani aral chema hollet na hun rem chang renga mu thei lova vom lura chuan alo khak per man zel mai si tho loi chung chuan a tol zela vom lura la chuan a sa chil mia mai box sia reilo tia chuan atlungei don nin alangta local ta che nang ve mai hian min hre chiang lovin ka ma hria mileka pial rala ka sal niang che tin ral chem chu an chuk sa le popa lian rima po thin hokin aral chem chu thlauta vom lura chon nui song chungin a ngong chu tim na nei hlek lova chok turin a chem chuan vaya lian rima po chuan mai mi chingin lo do top mai ma se lian rima ngong a thlen ma chuan thir chuin khak ri bolin vom lura ral chem chu alet nok maya chumi rual deuh thaw chuan thachak zet mai hian an phi zuya ulian rim lo ha damte keiman he pai chuan bitu mange chuna chuan aron tita vom lura chuan aral chem chuan vai zavin nang zongi be tlang dewang kha pa ve kha zong zang po ti thlan tham love kha in ring mo ti pa chuan an bo thuta chuna chu lo kat zavin
aral chem chu a thato pana chu na lo vai le ta vom lu ra po azuang zok mai chuta aral chem chu an hum hetin tlan koi zok pa chu na chem vilik chungin ron bo le a chuna la chuan tola tum tolo rang tagalo vai le tin an chemin tok chu a trek sok mai a thapek na lo zok vom lu ra chu tol tran ta chu mai ni lovin chuna chu na tuan ran zok na chu mang tang ka ya an nor mi mai chu zet zong vom lu ra meu point chel harawati cm a tol zot chung point anak ton chu a thi hne nu to maya han hol le chuan tum veng yel na a tuan chu na phangang lawani chuna chuan aral chempot le thutin an vir zoka chuta thing thi thutin a vai phele ngala vom lu ra chuan chutia che talak chu alo ring si lo han meng uawin in dan tuma a ke cheple chi ti chuan chunaral chem chuan a khup koya tak mayaron kikta vom lu ra chu thing thi nokin aral chem rin chan chuan thole an tumna a tha chuan atlin tangang lawani tho loi chungin chuna chuan mela bei sei bo zet mai hian a ngong chu a dorem tange ngea chuna la chuan tim na nei hlek lo chuan aral chem chuan vai zui fuain vom lu ra lu chu a sang tanol mai chuta chuna chuan tho hakin an pia dewa lian rimalo thoka kak chuan ena ulian rim in hliamem an ti chuan kanalove kapem ve hlek chawani ma se kha ronin rol lo la chu piara lam tluang ka zo me don chu ni hi alo ti bala chuna chuan eng mani lo kha awan nei zo ka gan tanga ni tiro urang zinga telam soiva puyang tinan tlan phele ta alian shima chuan ngai san mel zet thianan enin khuanu vo bik pasal tha ni zongi phue a tiril ru nau mai ni tuar chel tak ni lo se chu a pen po sak ve hle tur hi nia chuti lai chuan sai renga le lian ku nga te chuan an malam chu asam hian an sam thlamia mi maya lungdar tlang wal ho tran lo kho ve te chuan chel thuai hek lo le an tlu lol mai sai renga le lian ku nga te tu khlu chu tin chona te chuan an lo non sal mai boka an luru phel phok lo le a uai no pa pial ra lama chuan an thon liam zung mai ni valu parang zinga le rang zuala te ola chuan put bo tuma lo in thiar filim te chuan mal ngau maya an lam hoiron pong ik la chuan sa tom tok mai boxi chuin beina chuan a wang lai pel thana chuta chuna churan au thatin khai ole an ho tu pa ber point pial ra la loi towa in chimi thak lolong o ti pa chuan aral chem chuan vai popa lungdar tlangwal pakhat chu aril bohok chuan atlunghala chuti lai chuan haudala chu saireng bula ron son thretin khoinge laltupa chiang taka soive turin milu khai ka dunia tina nui vur maya saireng chuan aral chem chuan potle tin anui suka haudala chuan saireng tu thluk pa thole tur chu an nung zanga an dung sa dot maya chuta han pan nai lein ang ngonga chuan an sat lea chu pa po chu azal chiang te haudala chuan saireng chuan mel rulin vailian luka khaile huna zong pialrala salnam ni ka nei don ti na ni maya he pa lu po hi ka hon nge yang tina samhi ma chuan ak ta that mai saireng po lo nui vurin u haudal kalu po chon tual itiang chule tina lo changa lungdar ho chu tang tura ramponom talo atol chak deu chu an chak hi ni hot mai sia arang zinga chu lungpuya chuan paka in thon la tin chon i ho khan ula tui chang lui kan manan omani lo chuan chimi vek ro tite rangzual ke ni chuan tlan ve vak theipo kan ni to lo hi an tia rangzual po chuan aral chem thisenina bual nuai mai chuan lekin niro se saireng nang ni point kut khasum deu kan tangwal te khan aralu tam ta khai ro se alo tia tin chona le haudala te
soi te ho chuan phur zetin an ta ari khian an ri sia to mai lungdar ho chu tu main tui chang lian kan man lo lian kunga chuan tui la in valu parang zinga chuan hlana dang non lek tak tak chuan han inin khaile kan nauten lo thlen main helai hi lo sing sa felang miang an lo thlen vele chokan fa kanga khothim ruala khualu le man kan tum don nia sang zula chuan han tin an mi le sa thi le liaman omem ti te chu anan ena aral thu man khom pa zungin lungdar ho chu oruam rem deuh laia chuan an ruangan vom khom tangot maya lian rimale charveng tlangwal te sena ti lo chu liam na lutuk tur anom lo an nila chu liam na yang poin anom du si lova reilo te chuan anin pei felta muam da vela chuan an tlangwal te poron thleng chhovin an faipal lomdana tui chang luyemo apo tu varvaluyemo chuan anin sila ningat mai arang zinga chuan nui su chung hian tin chon kha inzu chingfel theimo thile liam te nomem alo tia o kanin chingfele tuma tui chang lui thleng man ponom lo varva chu thlen main kan nang chinga an lu po karon hon veke an ruang ero chu leng nga te chotan luya kan pai tamai an ti liam puata animo kha in samim pa pur thae han hadam ula cho hi ming talin bar te ngu alo tia chon bar khama purtlak nana vaibelan pak meu chuan ni po herboy to mai khaile soile haudala te kha tlom ngai le ta ula kan chin hi kan lalten hril teu hei lian rimale te sena hi anna dewa an nila hian zon an du mang silo muangin karon chomange rang zinga chuan an tile chara soyete potlan ngalin an nilam po an milulak tenen an ral thu man tenen chuan kholam chun pan tabur bur maya chuti line darnam lampo lalle upa te chuan changdangan kan theilo tlang au chu vok te chum tal tirin lal ina chuan zan rian bara chuaite ho po ral ven buk tin chu fangin an tlang war ral veng tela chu ring fan chuan an hoi vak maya khuwa thim fel ral vengin thla kun vel lai chuan soile haudala te chu ral ven bu ron thlengin dang liana chuan thim thama polo hretheya e khai kha soya in lo thleng to mo engen chin le a thalam te niang chu mo lo ti sotin soya chuan tui chuan khiat khola e khuanu zara a thalamani e akim changero chu kan lalte hna kanan thlen photange tin man mo tak chuan lal in lam chuan panta konglaka chuan chuaite tenen in tokin anin hril chhong zela lalmulan thlen chuan khwachunga tlangwal om ho chuan kim thup to mai choite chuan ring deuh lau hian lalpa hei kan pasal tha ten lamkal ron tire an ti chuan tlang au chu rang takaron takin lalin chu ron kai rang teu tin la lut le ngala chuaite ho chuan soile haudala te chu an lut zuya lau thua ma chuan lo chonin e khai ka tlangwal teu engen chin le thu thalamin kan bengalu e mang chumo an ti chuan haudala chuan o han thian thukin lalpa a thalamani e khuanu zara lu hlo lovin hna kan changa tin an chin chuan soidap dapa lalin boruak chu a tre ta hak mai lal thua ma chuan mai mi ching wangin katlangwal teu ke in lal dam ni sai pirchen po nei to lo hi in zara muangin thana kaliam don ta ni tlangaw pa thler tina va aula zarmoi katlangwal te so chin vasil ro le an ti chara zarmoi le upa te po rang taka chuakin tlangwal te hna chuan engkim an soi chonga tlangwal ho lim thom chu hriat avanuam te lulem upadai lawa chuan tlangwal ho khan nu nau te khalo buai pui ula kot chuwa mu em chu angai lo tura ngayang a lo tia tlang au ri sia nu nau ho chu lalmuala ronin pango zial tupin lai chona chuan kot chu lama muak lovin heta hian kan lo muak mai don nia
Zu phang ero chu kan tul ngai turani han tilau lavin mei pui chu mun sang an chepa mi pui chu tlim murin thun muan ar khuan hun vela chuan kot chu lama tangin bo la cham vau tho man reta upalian chunga chuan kiai sukin chu bo la cham tu chu afapa lian kunga oni tlat mai chuta le silai chuan lon ulin chuai te ho po chuan an lo chona ari khian an ri ul to mai ni chumi hnu rei vak lawa chuan an pasal tha le tlangwal te chu khuan ron lu ta lalmula chuan mi puinen in tokin du sak nain hlanin an nuai mai then khatin zu fang te chu lo in tul borin an va hlim tlang te reng em chuta valu parang zinga chuan nau teu puma son milu kha daula in ral tu man te kha sum huna wada teu han tin chuti lai chuan zar moe chuan e khai rangzing atu ber khan nge chin an soidon cheu alo tia rangzinga chuan rang zuala chuan mel arulin nang mui pui puwa han soiro le anti super rang zuala po chuan azu fangken lai chuan khiat khulin leka puilam chu panta na khar muala anin beidan chin chuan soin an mel ma ten chimi vek thu le an pasal tha te rel thiam zia te an tlang walte huai sen zia te tlang an kom zet chu a soi thiam boka mi pui chu hmuna kal veang mai hian an lo ka ho lom mai zar moe chuan khaile zanin tan chuan du to kila nu nau te po muangin mu to tlangwal te khan milu hi in da tha deuh don nia an ti dapa ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du to kanga tlema sei deuh leka han chiar chu ka du viona tun lai chu keima lama hian har satna neu te om vea nakina thui deuh zokin kan la chiar tura ngayang